clear tu zong zong te in zava in chibai kabuk le vek cheuni zina kan video tur chu pang khua all party tena press release an ron nei hi karon chiar chuak dona emi chungchang hi enge ani kan ti chuanin pang khua government middle school zirtir tu pani transfer chungchanga an khua all parties le all NGO zongin press release an ron neya he an press release hi zanin he karon chiar chuak anga ka chiar chua zo hnulama hianin keima mi mal mu dan te thlir dan te kan soi vele turat po ngai taila a thome tin ka channel hi support ani ti entirnan khongain like le share la mate po khanin thnem minlongai puile sam turin ka han som le phot cheni e thum ruai ka han nei vele lok ani chu ti chuanin pang khua hi longlai district a om ania kan riat thiam theidan tur chuanin sai si chua panna konga khian oma tin pakhat le chu puchong khupa tong trai na tlang nuaya om khania puchong khupa tong trai na tlang buloka om ti nani chu an khua hei pang khua nia puchong khupa tong trai na kha eng tiang bor vela khan om ta khati zong kha ka se thiam deu zokin arin oma ti chuanin an PR chu en tin cheng eron zia chiar phot te government middle school pang khua regular teacher pani Linda si van parmoile hun lo mo mati chu transfer an ni tun din huna government middle school pang khua hian regular teacher post pakhat le headmaster bak kan nei lova hei hian zirna lama harsat na nam en lo a thlen ani kan din hun le harsat na te LADC sarkar hena voin hi lai mai thlen in zirtir tu transfer te ronda le tur hian kan nge na voin thlenga hlotlin na kan hmu lo awangin voin nili November sang ni som ni panga tang hian kan thil phut te a hlotlin ma lo chuan tiam chin om lovin school kan khar don ani ramle nam ai o kan thlan thu nei tu te hian kan ramle nam future zirlai te ma khuwa ngai poimo lova an mi du sak te an du na hmuna an transfer thin hi poi kan ti in hetiang hi tun huwa thleng to lo se kan ti kan din hun le har sat na te hrethiama ma thayang bara heng zirtir tu pani transfer te hi lo da let turin thu nei tu te kan nge non le ani an ron te ti chuanin ta hianin ka han zoom deuh hlekanga ningan ron sign hloma Gideon F ngun lala hi president village council ani ti chuan zatai thanga president yanglai association pangkhua branch ani boka lalbiak zawi president lai women association pangkhua branch chuan biak liana hi ZPM president unit ani boka chuan tluang liana hi president MNF pangkhua unit ani vele boka chuan chai hoya president BJP pangkhua unit khani ni vele boka heta hianin all NGO le all parties ang zongin press release hi an ron neya helaya an thuzia kalmanga hianin pangkhua government middle school zirtir tu pani Linda si van parmoile hun lom omate chu tuna hen pangkhua tangin transfer an nia an transfer na muni pakhat hi sangawa transfer ania ti chuan pakhat zok hi diltlanga transfer ani ti kan ria ti chuanin hemi pangkhua all parties hoina an PR an ron zia landana hi chuanin zirtir tu ain dai lo mel khop maya hei thu dik tak ani tura te po ngai taila PR hi chuanin pangkhua all parties te hianin thu dik lo kha chu an ziak lo tura ngai taila pangkhua lampanga zirtir tu pangkhua lampanga government middle school a hianin zirtir tu an nei thlem zia te po PR an ron ziak bokani ti chuanin keni LADC area hian zirtir tu chungchanga hian le school chungchanga hen kan buai tam tok khop mea hun kal to te po zirtir tu posting and transfer chungchanga te po ange thu leng vel tam tak te po kha hriat tur om fawa chuan hei tuna pangkhua lampanga government middle school zirtir tu panni kha transfer ania kha zirtir tu panni transfer te kha pangkhua all parties khanin tun din huna hi chuanin zirtir tu panni te min transfer sakhi ala hun lo dewani heng zirtir tu panni transfer te hi min transfer sakate hi thu nei tu te hena
voi tam kan ngen to ma se voi ni thlengin hlotlin na kan la mu lo wangin PR hi an ron chuata November ni li sang ni som ni panga tang khanin an thilpu te a hlotlin ma kha chu tiam chin om lovin school kha an la khari dona ti chuanin hei tui thlang le tui chaka hian zirtir tu hi a in dai lo em maya abikin khopui chunga longklai town chunga hian zirtir tu hi a in dai le em sia ti tur nei lovin school a then khat te chu an om deuh mai ni hianin alang thina then khat school a te phei chuanin school naw pangai zirtir tu tamna school te po hi omani town chunga hianin heng tiang longklai khopui chunga school then khata zirtir tu tam em te hi nge khoten khata zirtir tu in dei lo deuh na khuwa te po hianin transfer ngam education kan nei hi hun to khop in ka ria chu heng kan pang khuwa all parties te po hianin longklai town chunga zirtir tu in dai zia chungchang te po hian lo mu phave vek in ka ringa chumi chungchanga chuanin tuna hianin LADC kan thu nei tu ten na takin pressure kha an pe ve boka chuwan chunin kan thu nei tu te po hianin pang khuwa government middle school zirtir tu pani an transfer chungchanga hi chuanin council kan education te ho po hianin hemi chungchang hi chu thil serious deuh mai hi nia zirna lampang ani wangin zirna hi chuanin engkim mai hi a serious em vek mai chu wang chun he an PR te po hi kan LADC kan thu nei tu te po hianin a hma lamin ti hlotlin sakta na kha ngei tu sakse ti kha ka du khop maya ti chuani kan LADC rules a hianin aziak vereng maya transfer and posting elementary teacher rules sang ni somni kan naya chuta chuanin zirtir tu transfer thei dan chungchang kha aziak ani chu kan en ho dona ti hianin aron ziaka transfer chungchang kha schedule category ti na ron thena schedule category a hian hun tlember ti le minimum tenor ti kha ron da ta schedule 1 a hianin kumruk khani ta ne zirtir tu post khata om rei thei chunga kha schedule 1 a khanin kumruk khani ta ti chuanin schedule 2 a hianin kumnga schedule 3 a kumli schedule 4 a kumthum khani ta ne chu hei hi helaya kan soyang khanin Lai Autonomous District Council transfer and posting elementary teacher rule sang hi somni na asoidana chuanin schedule 1 a kumruk ania chuan schedule 2 a kumnga schedule 3 a kumli schedule 4 a kumthum khang ho kha zirtir tu an transfer sim kha an post thara khanin kumthum emo kumli emo kumnga emo kumruk emo an om phot lo kha chuan transfer thai ani lovani chu LADC rules sang ni somni a khanin aziak ko me chuwan chuanin tuna pang khuwa zirtir tu pani government middle school zirtir tu te pani po hi linda si van par moile a hun lo mo mate po hi pang khuwa hianin kumengzat ngen lo tho to ti hi ka shelova kum ni emo kum thum emo atlem bara kum thum aya reilo government middle school pang khuwa hian an thok lo ani kha chuanin transfer thei ani lovani chu kan LADC rule sang ni somni a khanin chiang takin aziaka ma se kum thum emo kumli emo kumngai mo lo thok to ta se he government build school pang khuwa hianin zirtir tu na alo bera kumli emo tal hi lo thok to ta se ta chuanin transfer thai ani ma se kha a transfer ani point replacement kha education nge LADC lampang kan thu nei tu te hian replacement kha arang thayang barin asiam ngal tur ni replacement asiam lo ni kha chuanin kan district chu kan traffic in arinoma education system a hianin kan hiam emani kan education system a kan hiam to laya zirtir tu in dei lo taka school naw pangte nge zirna an balha kha chuanin tu na hianin education system a point kan la hiam le zel don ani chu wang chuanin kan kan LADC rule sang ni som ni in asoyangin schedule 1 a chuanin kumruk schedule 2 a kumnga schedule 3 a kumli schedule 4 a kumthum khang ho kumthum emo kumli kumnga kumruk talanom lo kha chuanin transfer thei lo topani ma se kan LADC chon thil thleng thei lo tura kan ngai tam tak hi a thleng fo me chumi om zia chu nge politics line na indu sakna wangin kum khat po om lo thani thlathum post grade nan mai maya kan man an transfer chu liang chi te po hi tam tak anom ni heng tianga wang hianin kan education system po hi kan hniam pha reng ani
chu van chuanin rules kan siam ni chuan rules hi kan ngai poimo tur ni kum thum at least kum thum tal post nga ya om lo ni kha chuanin kha zir tir tu kha transfer thei ani lo hrim hrim ani ti hi atop na ta kan soi tiang le khati jong kha voi zanin ta na video kan siam thei chu ni le phot ta se ni danga video thar dang na kan mole thau daw ne